episode masalam panga khan Xiaochen chu beironin Xiaochen chu a chaw hle a masela Xiaochen chu engtin tin emoni a thian te ruang hruain atlan che thei shama a thian te ruang chu mun hima da in Xiaochen chu an chun zom le a Cold River chung le ya chuan Xiaochen chu beiron le in Xiaochen chuan thi chil mak mai chu atuma Xiaochen Cold River a che thei mi lawa tuinhuaya atlak lain dinosaur nge sanga lian em mai khan Xiaochen chu alo ei de ya chutia ai rual che chuan thil engamoni hi Xiaochen na rual chuan a thlok lut ve a chu thil chuan Xiaochen chu chan chuak chun zom malin vau kamlama chuan infiam nan ten a mang le lop a chumi nuwa Xiaochen chu a thian te bula le tin an lo tho thei mi lawa ti dam le ngei tumin Trent Vally lama live nectar lak tumin akalani kha Xiaochen po kha na omna hmun atang chuan Trent ho hmun pui Trent Vally an ti chu alo hmu phareng to a chulai hmuna chuan Xiaochen a mania beitu thingkung lian pui pani Trent tribe pani te po kha alo om ve kur mai a mania zawi te lo ruam man to Trent Vally a in hu an tum le na kha tuna hian an lo in mu khom meka muang chang in zawi chu aron pen chuaka chulai hmuna local te hna chuan in zawain milo nga awangin kalome ti in chulai hmuna anin mu khom chan chu haran soya zawi chuan voin ni hian Trent tribe le immortal secten na andin super alliance a tel tu ding ka som chawani ti in chungron kalte hna chuan alo soya anji nga pakhat chuan thil chu alo tha thiam lo tak zet hepa hi mortal setting riam level 5 ani ve bokani chupa chuan zawi hna chuan he thler kara harsana omte sukiang durin dragon ancestor zongin emo he thler kar chu san manghian na kan thok don em ni ti in zawi chuan atu thlenga thut pa chuan chu thil chu enge adanglam na halo te ve muk pon lampanga po Xiaochen chu lo boi hle in thingkung nung lian tak tak te pani chu bumin Trent Valley chunga chuan alu thei ta hlo mi pakhat lukhum parkhum chuan Trent Valley ancestor chuan dragon king omna chu a hriang mo ti in alo pen phei deu ta chet cheta hepa hi mortal setting riam level 5 ve thawani chuta zawi chuan Trent tribe ho tree ancestor hian he dragon island hi a hre chiang bera chu mai baka kumsak tam tak alo dam to bok masela a che chuak theilo tuna hian tree ancestor chu che chuak theilovin om masela che chuak thei turin kan pui the ni ti in chutia tree ancestor a che chuak thei huna chuan dragon king chu an zong chuak anga chu dragon king mang chuan chu dragon island chu chuak sanan tumani masela hengtin chiange chuak sanan tumero anla soi hri holo masela boina pakhata oma dragon king chuan an vai na chuak pui thei vek don lo chu awang chuan chuadan tura an boi le ta king chen chuan ro chu han relin chu dragon king chu inzui tir thei emo man thei in omani hlo chuan chumi chuan nei tu ni na anayang tin mase amaron tong to pakhat khan immortal sekho hian mi hi in bum fowa engtin nge kan rin thayang chau lo tin mase kao chuan lo nek deuh sok pa in rin lo chuan chuak mai ro u tin a thian pa po chuan kao nen chuan super alliance zom tur hian thuluk na kan siam fel vek to ti in king chen chuan thu enga mote chu soin ancestral dragon le dragon king hi hanwang hle a dragon king phei chu voi khat ma tu man at yak tak ngial po an lam mulo tin dragon king chu dragon island muna phumani to nge yarin thu chu aran soi boka chu mai baka dragon island chu silna atop to awangin mi tu po engtiklai point an lo lut thei renga resource an du awangin in thana nasatak athleng thei bokani dugu swat dimu nangchi killing god po muntina anom bok ti in king chen chuan thiam tak mai chuan thu chuan thlung vela king chen chuan chung ho mel chu en den denin in mel landa na tang chuan dugu swat dimon chu in trevek animo ti in heta dugu swat dimon ati hian dragon king chu aveng him thin ni ngai turani meiche pakhat chu rang tak mai chuan aron pen chuak ngala henu hi mortal setting riam level 4 ania chunu chuan khani khan purple dragon king kan hmuwa ti in purple dragon king manan tumlaya thil thleng chu ron soya nasataka an beya an fe nuwa purple dragon king chu an man thei ta hlo chunu chuan purple dragon king chu achem chuan kok wa in ngatinge itlan lai chu itop da ya chu atia chuti mek lai chuan van lampang atang chuan chem lian mai hi an mani lampang pan chuan aron tlata bur mai chu chem ron tlak na awanga force in siam chu ana sa hleya an omna hmun po chu akhude rum
chuta chu chema tang chuan power mak tak mai hiran thlok chuakin sipai ho chu aron fuden dena a fu ho zong chu an thi vek ma se chu nu chu lo biru man hlo chuta le dugu swat dimon churan langin dugu swat dimon chuan he dragon king hroi bo tur hian in tling tok lo ti in chutia an boy de mup lai chuan dragon king po chu atlan chuaka dugu swat dimon chuan alo en deuh kar engtin mairo ati chuang lo chung thil aton hriat te an soita ka chuan midang dang po chuan dugu swat dimon chu achak em maya khongai na le hmangai na po anei lo ani chu ne har tak kan mel malian berani ti in amma lo tong to bok khan areng rega super alliance chu kan din don ani chuan tunge leader din don reng ran ti in zawi chuan leader tan chuan tree ancestor hi a thaberin ka hria ti in midang ho te po chu ani ngai to deuh neu chuta zawi vek chuan tree ancestor chuan hedin mun hi achel zolo ani ngat chuan yan khin chen immortal sekami hian alliance leader ni na chu anei mai don ania ti in phantom sekatanga local mi pakhat chuan chu super alliance chu apom thuron soin chutiang bokin silent sek chuan an lo zom ve boka midang dang te po chuan chu super alliance chu an pom thu chu aron soi ve diet bok Xiaochen chu alo lang le a Xiaochen chuan Tree Valley han ti mun tak chu uluk tak chuan alo ena chulai hmuna chuan rin lo tak mai hian zo te ang tak ramsa kha lo omin chulai hmun veng tu tereu te chu alo in sual pui ve bok tiet pui an sheve viau mai chu thil chu ne in alo in ti thei viau maya Xiaochen chuan chu zo te ang tak chu lo choi kangin helai hmun hi in fiam na hmun ani hlei nem helai hmun hi a hlo om viau sin ti in chu thil te po chu alo tal na viau Xiaochen po chuan leya chuan da thlain Xiaochen chuan thingkung te kha itibawa izong le to emni ti in chuta Xiaochen chuan tree ancestor lampang chu han hoi chawin chuta chuan secret tree of dragon clan thingtereu te kha alo oma chu thil chu zo te yang tak bistereu te khan chulai hmuna chuan a than chak theinan alo da chu alo ni reng mai chu mai ba ka Xiaochen chu bis dang ang mai ani lo ti le apa war te chu adang dai bik le ani ti chu a sha chuak zui ngal boka chuta chulaya tui chu life nectar ani ti hria in a then chan theina tur ani ti chu a hria chu thil chu abura chuan a thun ngal char mai ma sela helai hmuna hian life nectar chau ni lo thil hlu tak mai pakhat a om tel bistereu te pokha local phein Xiaochen bula che chuan ran dinga secret tree of dragon clan chu tia lo moi em mai mu chuan a hip ngala chu mai ba ka chu thil chau ni lo life nectar tui tam tak chu a hip chau chuta le life nectar tam tak Xiaochen le churam sate chuan an lak char awangin tree ancestor po chu aran har don tamai Xiaochen chuan chu tia anom na lo nging deuh dur chu hrathiam lovin chu thing chu a en deuh hu ringota chuta an hnunglama tang chuan ten tribe tereu te ho de chu ron kalin masela an rong chu asanin aron in thlak thung chu tiang pakhat chuan Xiaochen te chu dan tumin masela Xiaochen ten life nectar an hi pol molawang chuan chu thil po chu about a dai chu life nectar chu an hi papiang in ten tribe ho chuan an lo tuar zel chu ania Xiaochen chuan chu lampang chu angai sak lo hrim life nectar bur chu khatin Xiaochen chuan he thil hian ka thian te chu a chan thei nge yang ti in aduang to ka nei ta ka chuan ho mai chu tha in a hria a ram satereu te hna khan ka kal don ania mi mu turin om hau suang che ti in chuta Xiaochen nan an hunga en chuan chutia ten tribe tereu te an lo sen deuh ta put ni ti a mu chuan mak ati kher mai chuta Xiaochen chuan churam satereu te hna chuan tereu te ithil in lai khadu tok la ikal vat te ang ti in thil diklo om chuan a hriani chuta chu bis te chuan life nectar an hip mek a chunga thil om chu la in man mo tak mai chuan Xiaochen nen chuan an tlan chenga la chuta le an hnunglam atang chuan tree ancestor chu aron tonga Xiaochen chuan kum upoto tak tree ancestor an kai thawani ti chu a hrathiam chuta thingkung lian tak atang chuan mi pakhat chu aron langa chupa chu tree ancestor original body ania ti hian tree ancestor original body hiron langma sela thui tak akal theilo tree ancestor chuan mishing connector ilania ti in thingkung na pakhat chu Xiaochen telama chuan a thon phaya chu vele na chu tam taka ron changin tui chhong lei virang mai chuan ran thok phaya Xiaochen chu thil chuan khoi fu palin abai deuh top
Xiaochen chuan chu zo te ang tak mai chu adhara lon tirin Trent Valley hi arang theyang bera kan kalsan vat kan chu san vat angai ni ti in tree ancestor po chuan Xiaochen chu aran bei chun zom le ngala alo bei nan te chu Xiaochen chuan lo bum deuh zatin masela tree ancestor chuan Xiaochen te chu tlan chuat tir mai chu hatum big lo leave the crystal stone mang chuan on bei in chu thil chu chunglama chona kap chawa chumi area om thingzung hrui zong te chuan Xiaochen chu aran bei ngal ramsate po chuan Xiaochen chu apui nge ngai ni ti chu hria in an hmalama chuan babul te chu akapa chu porpoleng chunga chuan Xiaochen te pahni chu omin thinghrui tam takin anni anan chun fudon tia chuan chu bis te chuan porpoleng mang chuan chung thingzung ho chu alo dang thei tlat mai tree ancestor po chuan chu thil chu berry ability ani ti chu hria in a hran pa liawin thingzung pakhat chu aran kho tir le a chu thil zet zong lo dang zo to big lo ma se Xiaochen chuan chu ramsate chu lo kwa betin Xiaochen chu ain hliam pha chu baka alive nectar bur chu ati perdai mai Xiaochen a hatluk lai chuan chu ramsate chu ran zuang chuakin aran thinrim to viau maya chu vele alu chunga tang chuan secret tree of dragonland chu ran la chuakin secret tree of dragonland thil ti theina mang chuan Xiaochen a life nectar bur chu alak let sak chuta tree ancestor chuan aura danglam tak mai hi asia chu aura chu dragon clan sky reaching divine tree ani ti chu hria in chu thil chu nei tumru khop mai he thil nei tumru hi secret tree of dragon clan bistero te na aman mek khani chuta le chonglai vir na tak mai chu ron siamin Xiaochen chuan chu chonglai vir chu chonglai vir satlia ni lovin ge satelani ti chu hria in chu tree ancestor ina alo siam chonglai vir lian tak mai chu Xiaochen chuan alo hal tak mak maya Xiaochen chuan bis te hena chuan ikal vat te ang ti in tree ancestor chuan Xiaochen chu mantumin beivio masela a omna tang hlatak akal theilewa wang chuan Xiaochen te anomna halo hlato bok nen ti theivak chu anei to holo king chen chuan midang alliance la zom lo te hena chuan he alliance si hilo zom ve do nem ti in som tak te chuan an som chuta le khopui ri deuh dum man hria chuan zawi chu angai athata chi alo pon lam chu enin mei al deuh pupa mu chuan tree ancestor omna lai kha hani ti chu a hria rang tak mai chuan zaulinar chu unicorn chunga chuangin trend tribe lian deuh pakhat hena khan enge thil thleng ti chu azot vat zawi chuan mei al ammu na mun chu tree ancestor omna ngei kha hani in a hria he thil hi athalo tak zet ti in zawi chuan tree ancestor omna lampang chu rang tak mai chuan a pan phei ngala king chen po chuan midang te hena chuan izui ve ila ti in mithen khat te chuan an zui ve ngal sek pathum te chuan ya khin chen le zawi chungchang chu mai baka super alliance andin mek chungchanga han ngai dan chu loin zotin chuta an mei che pakhat chuan ya khin chen hi midang te hnuaya okun mai chi ani lo ti in chu thila chuan in rot boy atum lem lo thu asoya lukhum par khumala chuan dik tak chuan eng alliance ma ka ngai tu alo lok na che ani mai alo ti deuh than le ngal ma se dragon king chu an mu thei tak ani chuan alom viau tur thu chu asoibok masela alom dan hi chu dang tlat pakhat pa po chuan hapawar churon mangin chak tak mai chuan an kalna lama chuan a zui ve ngala tree valley tree ancestor omna mun chu halo kang na sato kher mai tree ancestor omna thingkung ngai po chu akang vut to maya tree ancestor chuan omreng na chi ani lo ti hria in thingzung te chu mang tangga in chu a omna tang chuan a in choisan tir tree ancestor chuan life nectar chu la in chung mei te chu a thela chung mei zong chu life nectar manga thelmi vek thei ani don lawa wangin tree ancestor chuan ruwa chu a surtir ngal vat bok chulai hmuna chuan zawi po chu aran thleng hala zawi chuan helai hmuna hian engthil nge thlenga ti in king chen po chuan angai dan chu lo soi ve in chutiang khopa tree ancestor meu chiatna thlen thei tu chu domigod realm ngei ani alo ring yang ludi la khan chutia tree ancestor in ru asurtir thei mai chu mak ati in ru asurtir thei tur khop power tree ancestor hian halo nei reng ani mo ti in tree ancestor chu genius ate kher mai Xiaochen ate po kha lo lang le in Xiaochen chuan life nectar adana bur kha en vung in he life nectar hian ka thia pathum te kha achan thei nge yang ti na thla chu halo mong ve hle Xiaochen chuan ama a bistereu te chu bia in nang hi enge iti don tak zel ti in chu bis te po chu Xiaochen dara chuan an lon in Xiaochen ruala jin kong zo ve zel chu halo du ve bok Xiaochen chuan churam sa hne na chuan
ka thiante in melhriat velanga ining kop ngai don lutuk ti in chutia ramsa abula omtur mingpo nei lo chu ti in Xiaochen chuan a ming tur chu an phu saka chu ramsa in a soi thei om chun Kaka chu Xiaochen an ramsa minga tan chuan a sak ta a Tri Ancestor omna hmun kang cheteu to po chu ron langin chung thing kang chevek to le tluto ta mai ba ka nim zong zong te nen chuan Tri Ancestor chuan anga yang thlapin aron siam le thei tlat le lam taka chuan Tri Ancestor hi a thapian mai zawi chuan Tri Ancestor chu vakau vatin Tri Ancestor po chuan a hnunglama midang tam tak lo om chu a hmuin zawi hena chuan chung mi te chu alo hruai ni le ni lo chu a zota zawi po chuan o ti in lo chang chu vele Xiaochen chuan yan Xiaochen immortal sekami ani thu soin Tri Ancestor chu chibai alo buk ve ngala zawi chuan Tri Ancestor hena chuan Tri Ancestor ngatinge helai hmun hi alo kan na sat ti na zota Tri Ancestor chuan helai hmuna hian rugru pakhat lo kalin helai hmun hi alo hala chu mai ba ka kan life nectar po aladai ti in alo thin rim kher mai zawi po chuan tunge chu alo tingal thuai Tri Ancestor chuan tuna Xiaochen om dan chu ron tilangin zawi te po chuan Xiaochen ala thilo ni ti an hu chuan mak chu an ti ve hle mai Tri Ancestor chuan zawi hena chuan chumi chu zong mutur le crystal stone life nectar chu ron lale tangche ti in Tri Ancestor po chuan life crystal lutzia te chu ron soin Tri Ancestor hian crystal life nectar chunga om kha thil kha a hlut maya nakina alain thlak danglam na tur tia halo da that char ania zawin hena chuan kumsang khat chung ka ruam man na zong zong darkar khat chung lakin a chevek ani ti in zawin hena chuan ten type te hi i hruai chuak vekanga dragon king chu arang thayang berin i zong muturani ti in zawin hena chuan dragon island chu adanglam tur thu chu a soibok zawin hena chuan thil engemaw hi pe in he thil hian apui thei che ani hredengang che dragon king hi he thler kar chu san thena kongka om chunani ti in zawi po chuan kati beidong ho lawang che ti in Tri Ancestor po chu thingkunga chuan a invial hnan le ta a immortal sek lo langin Xiaochen chuan sangha cho chu halo pe meka chumi pa chuan tu emo chu abia ani chu pa chu tu dang ni lovin gu ian kha halo ni reng mai gu ian chuan Xiaochen hena chuan khongai takin immortal sek te hian kan yang master hi lo pui sham tu ti in alo nge na